Patloya bung kwana mai zola te chu adu donem ni ani te chu mei chedu khirve de wania chingpui pui lo ngai holo sela ani chu patloi nia adu khirdon mi atia athil soi chu dikketi veo ka u aya mi pachung chang adu khir hi kala shelo shim shimani adu wang bakin a lung oi lo lawang chu tiang ni lo se naute pasal hol du lo lutuk wanga thin rim tu na lung oi lo po anom mang lawang aru ka thin rim te chun om thei meu mai ma se a thin rim na poin sum thei lo ko palan tir chuna du wang ba ka ni nang i soi manga inu le ba bula meu i nei lo theinan hotel a mei che lu pui thin thu soi mau mai po khamak to nia lu le pa bul meu kha ti ga thlena wang po khan ke chun ka ring hlel to inu le pa khan in nei phal lo se ti adu wang a chiang renga lom adu shim shimang min chei pa chuan a ti mul mula a soi tu chuan ngai to zui lo ti hriat che thian min chei zoma ke ro chuan ka ngai to na satul tula mami po angoi ve renga ngai to na kom ve ti hriat takina mil ngai mela a khap le deuh fak thin ke phei chu ka ngai to hen mai zola ne na kan in biang biak tir ve lam kha ka chui thlang hial mai ka u khan nei lo turamin tin mei chi in fiam na tan pa ka ti lo thu te min thil khania kan nai du lo ziale mai zolan afapa ompui tura min som na ka hnol po kha alom mel hle ni kha soi tura ni em ti po hrilem lo chuan ka thian te bula chuan ka thil ngai tu ho chu ka soi veka ka u chu amak hle mai ma mi chuan a tirimota adu ni kha du lal lo in lo ti le man ho ka u hen lo du ve reng zo nge mani chu le palai lo thlen meu chuan ka u chung chang lam reng reng alang to lo wa ka om dan chu soi fe thiam har takani kan then ho chuan thingpui chu kan luma kan leina ngai ten lo thlen lai kha chuan eng tin vak ma kalom lo ma se mai zola palai ten ron thlen meu chuan ka om dan adang lam hal vek thu thingpui kan sem line palai zinga upat mel leu ber chuan em ni kan local chan chu zaidam mel tak hian atia ka chung te po chuan lo changa a mel tha fel hle mai min phal sak lawang ti te po lawam rum rum alom ke ni lam lain kan du thlu don ni na lang bok sia ati deuh chap chara thingpui kan sem zo nu chuan rei lo te kan thu ve a an thingpui no kan seng zo in pindana bok kan lut le veka an thil soi ho chu hriat chak ve tho mai la kan tan vom ve reng kha anom lo ba ka za thlang wangin pindana kan lut le ta veka oi kom dan hi mak nu tuk ka soi thiam lo zok ka ti chuan ni rengang chu pasal nei tung thot thot alom lal noi chuan min ti a kan an nui le ria ka pasal tu chuni se tuna I feeling ang kha put vek mai ke in ring ma se tun hi chu kan ta tur ni hek lo le eng tin ma kom lo ma mi chuan aron ti a zanin chu lo riak ve mai ro u chuata pun kan phanga kan mu ho me donia phur zet chuan ke ti a o thalom chu te kan thil velo kang an lo ti nga la an chung ten ko lu chuan riak turin thun ti tlu fel dera he aya kan na no pan deuh lai kha chuan riak khom ti vel kha kan hrat ve veu thina ma se kan kumat tam deuh zela riak khom kan chin po zoi zoi in kan ban sana an hu phei chuan kan riak khom ngai ta meu lo palai ten ho nu chuan kan va chuak ve a kan thian thum chuan kan thu ho tha ma kan laina te tu man la holawa ka pu chuan boi palai te chu ron non mai turin kan ti ni kha rein rial ka ring lo chung kwa te point ron ve tha kan ti wangin eng ma kan le soi fel ri lo ti deuh chuar chuara yangai thak kar ringota eng ma ka soi lo chung ten hodil nu chuan ke ni thian thum po pindan lama bok kan in zui le a voi khat ma ka u pindan na train lo la chuak lowa ka pu ngai po a thalo man khania kanui na lunat thua soi ta ringota le lam zong tak chuan lo chuak lo chu lo mom zok ni lo se mi dang bula thil ni lo pui pui kha soi le monia nga kan chung te la hian ka u hin lo reng thin bok nen eng emo a thlenga lo omani ching pasal nei turanga ka suang tu che hena makkati lal lo chuan kan mut dal no chuan aron ti a nia pasal nei no chuan kan om thin dan te ho te hi kan ching chun jom thei to don si lawa in nai takangin lang mai la kan kar chu hla ve to ngotang ma mi chuan lal lo thu soi tong chuan lo ti ve boka ki point ka ngai to zui ro rawa tunang hian om thei lo mai la kan thin lung berain nai tlat chu na thani mai lim lai kan kianga omai chuan lungai nia kan kianga om thin ho hin hlu zo
lungai ni hian in hnemila chu thian dik tak om dan tur ani ngai ka tiamang cheu in hlimna zong zong ka tawmpui theilo cheu ni poin in lungai na tal ka tawmpui thinang cheu ka ti a thian tha tak tak chu mangan ni hian an lo lang thin mi zong zong in min huat lai poin kan laman tang tlat zel lim ni chia lo lang thin hoi thian tha ni vek kher lo kan ma mo lai bera kan kinga om thin hoi thian tha chuan ni zing lama chuan ka thian te chuan holowa cho ei tlang an tumo wangai nei rong kan bol hawa kanu le ka u kan ol tir dai boka keile mami kan buai veu line lan lo chuan phone a ena singpui ente hei phur je thiana ron tia kala buai tin ka thil ti lai ka chun zom thu mai zola hian in hol te post kha khata khan in pahni thala ka da tel to a aron ti ta ka chuan phone chu ka ven nga la ka dora kanom lai le pona kan din dun no mi khani comment how chu ka ena longpui ton tam rolin alo sel thok te ponom nual lom thu te min shildon mi na nge ti chuan ka thil ti lai chu cholina ma chu ka ena eng chung changa nge lom thu ka soinga ka ti chuan a phone a thalak chu kokin ka lak sak cheu ni hi ka vathona lom aron tia henu hian thalak hi nuam ti ve chiang ani kan lome ka ti chuan het ai nei em point line nei lawa lom thu i soi kep khera ngai lo atia chutia ti wang chuan ka thohak ringot dora kan lu thleng chuan a kha tokin lal lo chuan min chai renga mami ro akal sang to thung dor han kha vel chu ani nom tan riawin ka hreto ama kha chuan dor nga hi nuam ka ti viau thin khania tuna chuan nuam po ka ti to manglo ching kumini pian cham hi lomi tumem lal loina ti chuan ka pian cham thlennan thlakat le chan ve vel chengai to ti ka hre chuak oi isoi mai maya thatharan chu kai photila kan la sueng chu ka tia tuna tanga soitan chuna la ma de ma soi mai la man don te chon sum khol te po ngai ve don lo ma ti chen ka tho haka enu takhi chon a hriat ma chu min zo don ti ka sia pathian zara kanin nei thei don ani chon kumin ka pian cham hi ka nulat la ka pian cham man nu nung ber tur ani dona kan lom ho veng chu ati tange nge a alung len thak mange alo ti dai chon kan doi ring hota ama bok chuan I pian cham hi mai zola nu pui hlui thi ni ani ti shem ati zom le zat chuan lu ka lo thinga ka hrengai lo tak tak ka pian ni a bo ral ti tu soima kala hrengai lo ka u point mai zola chungchang engma soi to ngai lo wa tin min du pui lo thu po soi to ngai hek lo angoi reng ringota kan kare ro la tha chuang lo wa min bedu meu hek lo le mai zola palai te tum ni nan lo len tum chuan anin be felta a mami te po local vele a min phur pui khop mai kanin nei nan thla ni vela lom kanin nei ni tur ka hriat mu chuan kan lung chu phurang zai zai takani mai zola po zan lamaron leng vele zau thina achang in jersena ron throi ve thin bok jersena te lo hi chuan kanu le patin rei min thut pui ngai lo chutia ka ti wange ro chuan an be ngai lo tina ni lawa pindana min lu san mai na moi tok chuan an be ve luam thin jersena lo shroi tu hi chuan kanu le pa hin an lo ma jersena po hian an lom ti hre boka kanu le pa te pi le punei big mai ngoi thin chu hle chu kanu le pa an lo lo ma mai zola ka nei tur chu jersena wang hian kapur ani hi phur bera atang ti ti der to bok an pindana anom puya an mut pui thin now tur tu ma kanom to meo lo wangin jersena chuan ngaina a anom reng pe an pindanan hruaila hian jersena polo mu hil nget ve viau mai thina apain horot nuwa kapom chua sak le ngot thin ani telin ka thlalhela min hmai thua soite hian a thin lung chunga tanga chuak ni lo ma se ka hlimpui viau thozel a chan chu min du ve tak tak ti ka hremiawa min hmai kher lo ma se tuna min du nai tok ka ti viau ani mami daniel le lal no ila hian ka pian cham kan lom dan tur wat min soipui to a kar khat vel chen adang to a kei point phur zetin ka soipui ve thin kanina ka pian cham thian ho nena man chu kan rela kanu le pa point kan lom dan tur min soipui ve in chei dan tur te chen chon min soipui thina idea ka nei thian te hna po I pian chama inin nei tur so na kan sem chu ka nga an lom pui dan che thuan hi don lu tuk daniel a chon ati a tha ka ti ve viau hi mani lam chuan somna ka tan siam der to a sem chu mai theina om to ramdi nei re riaw ron lur kha to silal noina ti chuan a hran pa lieu lewin
kan so mangi ti le kol karwala a chang to don lo mo ka ti nuwa o chingpui kha dam hmel je thian lo ti ya eng tinge ka pian cham eng dang soi lo chen kan ti ngal ngota kar thar zir top aron ti ve maya o ishia kalom a ran pa lew lewin ka som chen ya lo kalang che ka ti chuan kalau phalnang kalau kalang a ran abik tak chi in min som bok sia karon kalang ati zui ve mai boka min hu thei lo ti ka shia kalau bu ve lo rengot chu a ho viau rei lo te nuwa kol kan hang up a rin lo deuin mai zola lo lang hlol mai boi a chau mel reuh khop mai abula ka din chuan ka kut chu lo chela heti chuan ka hadam ta huai mai tin ka chala fopa kar thar zir to phi ka pian chamania thian te nen lum kan tuma i lo kalang tro ka ti chuna ngoi renga a nu dewa chuan o kalau chuan tu mi dangi lo kalang nui chung hen atia ka pian cham le nu pui hlui thi chamaloi nang kher chu poi ka ti viau ama po hian nuam lo ti don lutuk ka pian chamani na wangin min hlimpui du viau ma se nu pui hlui thi chamani miau wangin a hlim reng thei don lowa kema wangtal poina hlim der ve du viawang ma se anu pui hlui a hmangai em thin thi chamani miau wangin a hlim reng thein ka ring lo boi ka soi chu hriamo ati chuan o isoi thale theiam ka ti taringota I pian cham inina kan man zo in ashana ka in lama man pui che ka du in chen ho zinga chuan jarsona lo hruai ve rem don si lova I pian chama chuan a hlim don lutuk I pian cham man pui ve nge che po du dona chuwang chuan kan pathum chaw in man ho le ka duwa ati chuan thin lung lama hlim veng venga boi zanin chu kanin lama choi lo ei don nia inu le pa po ka hril to aron tia kan ngai to che chuwang chuan I lo kalangai zana kan pa fain kan thla mai ang che ti ngal zunga ama buk chuan tlai ai dora hen kalo lam don chenia kaman model sia ka kal hal mayang tina kal le maya ka bulat ma mi chuan I pian cham le anu pui thi cham maloi nang kher hi poi hle mai achua tangna en pa chuan atia atan chuan han lim viau ka moi lo na chen pom dona anu pui hlui thlarau la ka point thiam lo viau in kering nu mo ti che lo mai thei ma se le lama nang ioma I pian chama hlim pui lo che kha du don lova oi adin hun so ka khoi re ulu to ka ti zam le a kal to te chu kal to nia chu lawa chingpui a nei to a khove le nga lo mu nia hi chuan alom pui na hlim ve nge yang anu pui hlui chu kal to lo ngai to ngai ni to lo ma se la dam chingpui zo khi ngai to ngai lal noi chen aron ti ya adik na chen po mang chu nia lan lo hian thu tha le lak lak hi phu chu klema tunami kha chu adik ka ti deni la po chen lo ti ve ya ke ro chu ka pian cham le nu pui hlui thi champoi ka ti na chuan min la tuam reng thung mai zol chon dar thum bor vela min lo lama lowi idu huna loin khar mai ro ti in dor chu ka chu sana anin kan thlen chuan ani lo la holawa ka walang lo chu a phur mel khop mai I lo in lan tlem thei lutuk alo ti hal bor bora dor lama kan boi ve lutuka ka ti chana bu ve ngat ngata khunge jarsona ka ti chana pin dan lam kokin amu hi la ron ti a ompui thar te lak saki tu mi lo mi ka ti chuan apa chuan lu thingin ama jarsona ber hi na ngai na le don chuang lo ati boi lenga reipo thok lo in ompui thar chu bang ma yang ati chuan kan luya jarsona chu chu tianga no pang din hlei mel mi ni miaw lawa ane lo laka chuan alo sual thiam ve ve mani alo har chuan abula ka vakala boite I har to tro khati chuan mit nuai cha cha chungin ama tin min lo ban vata kapum hala kamuma khan kalo mu chea chuan ka hara kabula ama kha I lo thu renga lim mel zeta ti chuan kan luya nia imuma khan kalo kal masalo khati chuan no ma ti mel khop mai a mai ka phi puya kan in pom suak chu apa chuan mi lo en renga inin me lutuk ani chuan lo ti zawa helama ka local chu kan nui de reng mai ni so kan lai chuan apa chuan engtiga nge bazari duang in nei po nai ve deuh to ni ati chuan chan mai dan to ka shelo ka chiang che lo zana kan soi thazok mai do nia ka tia ama apa ne nian biagina inin kai do na mi jarsana na ti chuan kamel vata mai zole chuan hoi phun hian in ne ti na ni kha alo tia jarsanan in ne soi vedan chu alomom viau o kanin kayanga chuan biak in atangin in lama kanin kai lut ngal dei doni o ka ti chuan a hlim hmel kher mai yes ama te ne ning khata kanum to don ti na cho chu apar hal tun tu na zana an pa fa chuan min thla
kan kota kan din ta ka chon lo lut veula tin ka soma apa jok chuna tlai deuh ton sia ka lo lut lo mayang milo bedonia tin phone a lek zawa ka chuk nu chuan an tlan taka la kan mu don chuan ka vokola ala harlo Gerson a kamut fel tir chi alo tia in bula local ka chak ka ti chuan karon lamang cheron ti ngala athu tak mai le ngal mi min ngai dan tur dik lo vek palang kar tlem te ba kom to hleinem ka tia o tinga tila chuan mi no hruai du mai in karing kanin bereviao kan bazar hun tur po kan soifel tabuk mo kor ho mai tha ka ti wanga bazar po man ho shan lo kani kanin biak zo no in phone chu ka da ngala ka mit thla mai zola lo lang bok ka mu tir le tu na kanin karvel chu ka ngai tua ka mu tir lai vel kha chuan kanat na khani ringota mi pa ka du miawa ka chang don lo ti ka hrian na khan min tin a hle ni kha chuan ka mu lo ta char chara ka mu le tak lo wangin ka theng hil ve tial tiala ka theng hil len to do ne mo ka ti nuwa aronin lan le a nu pui nei to lo le ngalin ma se ka ton le nu po khan ka tan chuan kan na thlen tu ni le zel tho min pangai thu soi khan kho vela mai che hlim beramin siama ka mai na min hlan kha der mai ni ti ka hre chuak ma se ka hriat mu ka chuan ka tlai to lu tu thla thei to lo kopin ka mangai adera min mai na kha der ti hre reng chungin ka hlim pui thei thawa mai na wang chuan lo a thei khop mai min mai kher lo ma se min du ti ka hre da wangin ka lo ma be se ne sang tak ka ne ya chu ka be se nei ro chu hlo tling ei don nem ti ka chiang lo min lam mai ve ma na ti hi ani sia happy birthday me se su jing atang toin ka thian te ne na train ka dong mol mola ma se mai zo le ne na tang ro chon me se seng ma kala dong lo ka nual don ti tia ma se ni chon mai chan nge min thil du wang ani karina wangin ka in ti nual du le ta lo chuna dor lama kanom lai tangin ma mi Daniel le ram tin chun lo lang ver to edang chuni se tu na hunai chon ka hlim to viawang ma se tu na chon thin lung tak tak a hlim har chu po ka thalak don wang khani mangai zola anu pui hlui thlan ngenga athulai thala toi mo hne na tangin ka dong miawa ka thian te ro engma ka hril lo thung khuenge chang tu pa hi lo volang har ve Daniel na ti chon a zan lama thana fa pa hawa ka pian cham min man pui du thu soya ai bo sai ve ni ang ka ti ya thin lung lamero eng tin mo om de tlata anu pui hlui thi chamani se katan ni poimo tak hi min theng hil pui lo ram ka be sei romantic thei mange ma mi chona lo tia kanui ve na chungin thin lung taka nui chu har viau ma mi chona nu fe amin kai sanga diklo om maron ti ngal nui luin engting e diklo chu om theyang ka pian chama chun diklo po dik chop chil vek mayang ka tia ma mi chon min mel renga thu dik soi turin min ti ni deuh ber mam engvak mani lo ka ti po chon ka hre chiang che nia ti che soi mai zole nu pui thi chamani ve bok sia ka ngai to dewa ka ti tange nge a thala kha ka ngai to changa piang ina bula vakal mai turem niang ti ngai to chang ka nga ma se ma chaw uma du kharin ba ka athin ke tirim mayang ti ka lo wangin ka kal talo a pui ting to lom tor dan to ka thiam me mang a chak tok ti ring pot ro min ti line thala ka kha chuna ke cheve ka ni khamole ama khan tha pakhat po om lo ni ber kha thin lung lam chuna ti thung ma seng ma soi lowin ma mi chu kan uite zoka kan thian ho chuan kan in lama kan pheita diala dor point khar ma tak kan ni an panga a cholo en tu miawa mai zola chan min lo la belo shim shim bok kan in kan thlen chuan kan thoma thaviau ka chung te po chuan lo dong song thaviawa ka thian te la kan in a chitlangun berber te ni boka an in thla hrung lo rong te kan bola anuam ta phian chokan la chuan kan in boi Gerson ate pa fa kha som ve tu che ni aron dia ka u ka mel ngala kanu thu soi chu shelo makin cho chu ei zom mol mola a nu zan lama kan pathuma shana min lom pui du thu soya ka som boi te lo mai ka tia ma se avat lai to em ve kanu chon the chok thut ni om tak hian a nu chon aron dia kanina pian cham mani dar ko bor vela kan zo no in anin lama tlang hal kan tuma Gersona helama lo hroi kha buai thlang mai baka puitling ho bula chon Gersona a ha kan hlau dewa chumi wang chon anin lama a shana man tum kha kan ni boka kan lo ho har lo wang ka ti chon in phalang tiro ka ti zoma ka pa zokin a Gersona poi ni pian cham han pui ve che du dona I vakal donia hatia ka thodeu huaya dar sari bora chuan thian ten lo thleng tak tak to
mai zo le ro alo le lang lo chewa alam han lo ni ringin ka kol du lem lo chen rol te chon nu man ti mel hlom ko pa akha to kin a chenin khoi nge I pasal tur chu an ti le zau thina ala buai dewa alo lang ve mayang ka ti top zel mami chuan ani em to lo ko to mai ro aron ti ya alungoi mel vak lo ala buai ve niang alo lang ve che pang ka ti chuan min mel rum viau I du lutuk ma ti hi ain thrianga ala in du phumang che ti ka hlawani in du thiam ve deuh te ati deuh maka ka du lutuk ma ti te chu ka pha buai thei reng lo mami chuan min kal sana anu chuan ka kol ve ta nge a aring ral thaka ka kol nun le ala chang thei lo cheu chuti lai chuan message to na lo ria ka en chuan thla ka ni chu po chun lama mi hne na tang buk khan en lo ka tum zet na chuin ka en le ta nge a ka en ma ka ngai rum mai thalak chu athim deuh vek to ma se engma lang thei lo tur khup chuan athim chelo thlan buk khan in ka ria mangai zola hian thlan ala chu san reng lo tuna mi hi tlai thim hlima mi ni hi ti alo thleng le nga la ka hlawang chein ka pian cham hrelo lekin an pui hlui thana oma ka hlim lo ani tian hriat lau tak chuan hlim mel ka pului ram ma se har takani ka thian te ngai po thata ngang lova enga ti chen nge ko to mai te lan loi chuan ati ya ma mi po chen min en renga tuna khan min lo ko la lom alo lang thei don lo ni chu ngenon lam tu re ro soya ka ti ya an mit menga chuan om lo an ti mel kher mai eng em nge ti ya chu ti taka buai viau lan loi chuan ati le a alungoi lo mel kher mai chun lama jar sona nin le chuaka eng ma buai bui man lo thu le tuna pola pe fel lo thu soya ani poi nuam lo ti velu tu kania mase kan pathuma bik taka min man pui du buk sia ti in dot chiang tak ka soya eng tinge khatiang dot soi kha ka thiam jok po ka shelo ek zai don nai to po chuan alo in lan ka ring tlata mase ani chu theme an soyang mai na re maka thianten ke kan lo norta ka chuan lam siamin bathroom ka man nok tu thu ka soya ka let vele kan zai ngal tu thu soin ka kal sun bok voi engzat nge ka kol tak ka shelo khonga in min ti beidong su tin ka kol le a ma se min ti beidong chiang khop mai alo lalo shima aring chara a chang lo shim bok ka be se na nei ve zong alo kal ve mayang tia ka be se na khathim ngal veka ala ka he ne tiang em hian ka poi mo lo chu ka ring lo sin mole atan chuan eng ti na ma ka lo ni nge yang e tiang em mana hian min na siam ngai lo ka poi mo ve chak lutuk anuna khan ma se ka poi mo lo je chu chiang takin ka hre ta sia eng ti nge la ka hin ka poi mo ve theyang ka chu chuan ka nui lui dewa mai zola wang hian a dera nui hi ka thiam to viawin ka ring kek chu ka zaya du thu sam turamin ti chuan ka ching wanga anuna khan poi pu mo na tlem te tal nei ve ka du ka tia ka ta chuak ngal ringot bok ama wangin ka tlom non le wanga tlom thei to pin min tlom ti reng mai ni a lim na min pek zo zai kha tuna nut na min pek nen hian kha khin do ni la tuna kanat na hin na sa zok nge ya ka poi mo lo na hian min ti na e mani mi thang chun ho vek to a ka thian ti ron lom thung chingpui ani kan va ho ve to nge ramdi la chun ati ya abula daniel po chun ka thian tha em nu ani le o rei tak min dam pui ro tin ramdi na ne chun an chuaka lal no ile ma mi po chun hon tum nai to mai zo le chu ka mu huna achak lo wang mole lal no chun ati ya kan nu ri mota eng ti ka nge ron lam don che a sana bi zau pain ma mi chun ati ya alo theng ve tre pang ka ti ri mota ma se min la ron belo shim ka thian ti chu ka va thla kalom lu tu ka nia nang ni ang thian ka nei lawang cheu ti ka hlau thin ti in ka kwa don wanga ani o nak tuk lama ai pian chamin lom dan chumin thil veng che nal noin ati zuya ma me ro chaning ma soilo an ho nu apo chuan mai zola chuan min lo la belo in chung lama lu ka tum zet nangin lut talovin taxi lo tlan chu ka pharta zoka kanu chu ka kol ngal bok lu mai zolan min lo lama atlai ve de to nen lo lu pui lovin anin lam kat pan ngal mai ka tia kanu chuan a hriat thiam mel khop mai o har lu tuk lo turin min cha a mai zola bia ka du thua soilo wang chuan ka tho huai mai an kot ka thlen chuan a tlai viau to anin chu lo la eng wa a kongka ka kik dat chuan ama nge chuan mi lo hon saka kamhel mu chu be sei lo lu tuk wa nge meng buai nak mai ka lo lu thengem ka ti chuan kong min kiana engma soilo ka lu chuan in chung chu lo pa ngai veka chuan lai zong ti eng lovin a then chawa eng ka hoi gol thuka jarsona munna rei to em ka ti chuan lu athinga
engma soibel tum hela pulo chu chuan ka ril ru tina le zualani chun lama tanga min biak lo wangte ka pian chamin man pui tur tak ngel po lo lan lo wangte le ka kol khati zo zai chan lo wangte khan ngai dam min dil po tum chin mi alo angoi renga nge ke hian ka lo be se sang le ma to zo engma soituri nei lo em ni kan ngoi dun wangwang nuwa ka ti chuan lua thinga a che dan eng kim chuan min tina ril ru na nai nei chuan ka hne na soidu enge motali nei pon ka in pe ania ka ti ya ka tlom moi ngoi ni ama wanga ka tlom chu poi ka ti lo ma se thai ro na ve deu heti taka min poi salo tu la ka tlom reng mai chu be dong don to midang in ngai zong chu ni ve ta se tu na kan tin huna ting me khi chuan an thin mim na len lungoi lo nan ti lang ngam nge yang an ti taw ve bar thei bokang mi then kan pe chuan mi panga hi ngai dam har san ti ve in an lungoi lo nan ti lang na saviawa ke ro chuan enga tan ma min ti lo tu ka duin ka mangai miawa ala ka thin rim chu soilo lungoi lo na ti lan tak nge ko ka thei ve lo chan ka du lo chuan eng kim hi ka se pui ru tur tlok ngai soi tu reng ma ka nei lo hati chuan ka trap lo chau to kanat na po engma soilo in anat na zok che ka ngai tu puya chuti chung chuan min lan nar fana katana beidon thak je chu tu mai nan tha thiam ve kher lawang ala ka kain honge me ma atana ron in tu plu ka thil har sani lo ma se min lan nar zela atana mi pakha chu ni veila heti takhian kala ka karing lo soituri nei lo chuna thalong ka tia ka tra chuak tak zet voin lama engei tia engma thleng lawang mai chon tong ka tuma ka hlotling em ka shelo ni leng in halama ka buaya ati chuan ka in rin main ka bianga mit tu luang hala kha zo na ka zot kher kha chu ka in chir ni enga tinge ke kher hi min than midang an tam te reng nen ka tia ama en tolovin chuat ka bia angoi wang nuwa a chan chu hriat chian em kharon tia kanui hak ringot ka hlim wang ani lo eng tia rei chiang em in bumi tuma ka ti chuan a tho hok ri ka ria a seng ma soilo mai zol min ti na reng hian nuami tiam ni ka du lutuk ma to che ti le ka mai ma to che ti hriat wang ani em he tianga ka chunga yom ka ti po chuan eng ma soilo ne langoi renga ama chu ke na ka mu phe ruai to enge motal soiro ka mai lutuk ma che ti ria soi khelo mai la kom dan le che je tanga ila ka karel ruput mang hi chiane ba wangin ka kalsan theilo che ti hria inem ni nang ma wanga kanat po hian enga tan mai ti lo a chan chu ka kalsan theilo che ti hriat wangin ami rel runa ze chuan ka tilia min hmangai ve mo tin ka thil soi po min chang le lo chuan zona min zot le ta kanui haka i hre chiang veo zo kang chu ila ka omzia ka nei lo zia ka hriat chiane ma wangin kanat lai ber poin kanat na ka tilang ngai lo ila ka omzia ka nei lo zia le itana engma ka nei lo zia ka hre chiang em zong poin ka thla thei lo chia ka hmangai em wang che ni ti hre mai lo em ni ka tia nang hian min hmangai wangin min kalsan thei lo mo aron ti le a ila ka hian eng tiang chiat tlom rala in pha hnuai tur nge ila ka omzia tlem te tal ka nei ve theinan enge ka ti ngai ti in zona ka zota minena ma se lungtum biak ang mai engma soilo na ngoi le dai to tuna point ka tlom tok toi ti lo em ni enga tinge heti taka ila ka poi mo si lo chui nu pui tan min thlan kher chu zo na po chu zot lo wang hlau ka ni thinlung nei lo na thei lo muin min muem ni ka thinlung hi in fiam na tual zol muin ni muem ni enga tinge ila ka om se nei ber anga lem min chan khuma etana mi poi mo ber ni om shima min lo chei bol thin tuna lai tan om zia ka nei lo zia le itan engma ka nei lo zia chiang takini lan tir le a ka mit tue luang le zoi to khonga in hetiang hi chon min fiam to su ka derdeb lutuk fiam tlak po ka ni lo khongai le ti tak zetin tuna yo mang hi chon min om khum to su om dan ka thiam lo don son dan po ka shelo amang khan om leang ka tia avoi eng san nan chiang e tlom takala ka kom po ka seng to lo ka mi bia ke ro langoi renga chuero chon ka thin rima kai tho ti ti to tuna ka ma ding mi pa hi ka mai lutuk ma to lom veng za chiang e mau wang hen kanat langa yang enga tinge ka mai che min ti si I thin lung min pek tel thei lo ti in ka en renga min chang lova angoi renga chutia ngoi reng na chuan ka thina terim zual voini ka pian chamania mai zola hian ka pian champo min sher pui lek lovin anu pui hlui bo lo to than lamin pansana akal du chon tha takin min thil ve mai se ka she thiam mai turania ma se dot min thrilin ni lenga buai thu min thil zo ka ni kha mai zual min chang ta che nga tingai nu pui hlui nangma phatsan tu che kha tun thai la thil hi thelo
chu thu chu soi ka tum po ni lo ma se ani hian min ti thin rem luata ka soi palta ni kutaron vai vuta ka biang ri thota kanu na tang hen thlok bo wang che zoi fak hian ron tia kanin nei na tur chu heta tun huna hian chut cha ni e athuron soi wang chuan min deng dot dot mai ka biang domin kanuya ama tangkhan min hmangai ve ngai hle niam tero I fapa wangin min hnai mai maya apoi love chuan ka lome ka pian chamai thil min pe hi ka thei hil ngai to lawang ti in kain her sana